Thilmak Lor Khom episode 91 in nei man dan dang dai zualte Valentine's Day kan man zo na la rei lo boka mangai na lama kan la kur deuh duai mai thei boka tun tum chu khovel sang sanga mangai na an lan chuat tir dan dang dai zual deuh te I han thlir hawang miang paruk na tharau in nei na China lam hi mi hring tam na berani boka in nei dan le ti dan mak sak tak la an nei tam pakhat anin nei na an lo man thin dan chu kum saw thung ve lai an lo kalpui to ania chu tharau in nei na ani an kalpui thin dan dik taka chuan he tharau in nei na hian a in nei ate hi mithi ve ani tur ania tin an thi lai hian an single ve tur ani bokani a mithi mei sa chung talam hian in nei na tur chuan mithi mi palam chung laka thil phut sang an nei bok thina an thil phut po a theu neu lo thei hle chung zinga chuan in lian thatak te le tlero man to tak te an phut tel thin ani ti chuan anin nei na hmun po biak in vela ni lawin a mithi te an phum na hmun thlan mo la ngat in nei na hun saran mang thina chutia in nei na hun an man zo ve le mithi mei chia zok thlan chu hongin aru ro te chu mithi mi pa apasal ni ta kuanga an da tel ve ta thin ani heti anin nei don hian uluk takin an kumain ang khatem ti te an chung kuai ngang mi nge an ni ti te thlengin uluk takin an chut ve thapa a chan chu an thi hnuwa an tharawa in koprem lo an hlo thin wang ani tunlai a chuan an kalpui dan te alo danglam le hret to a tuai ma zok thilo po in nei hi an rem ti to ani mithi nupui pasala han nei chu a cha kom te chiam lawang pangana nupui ka tur atlang puin pasal tur te chuan an nupui te chu an thei to pin an vengin an chan tur ani ngaya ma se China rama yugur nama chuan ani hau lo thung an ni ve thung chuan an nei donin an pasal tur te chuan an nupui tur te chu thal mangin an ka fu ngei tur an ti ve le mau mai amai ro chu an thal te chu azum lai pai thak vek ania ti chuan thal bul chuan an nupui tur te hi an kap deu tai thin ani ome chuti an nupui tur te an ka fu chuan he thal hi a pasal tur chuan a ul bung le thina chumi chuan a en tir chu an mangai na hi thi thleng adai don ti na ani an ti thin Scotland a po hian chu tiang deuh chuan an nupui te chuan lo ti ve thin boka ma se thal mang ni lawin an ni chuan bo hnu te thur te sanghathi te ei tur hing le thil chetak takin anin vom thung thin an titlat mai chu ala ni lawa an nupui tur te chu thingkunga an rem ti chuan hun enga mo chen hruin an thlung bet thin ani chumi zo chuan an nupui tur te hian an thian te nen zana khopona anin ti hlim le phot thin ani hetian na sataka an nupui tur te an han ti na chan chu hetianga thil te nom tak le rim che tak an pasal te na an han ti vel po an tor tlang thei miau chuan eng anga har sat na po tok se apal tlang theiang ti an rin wang ani tuna ero chuan nupui te chau ni lovin nu pa tur te hi hetiang hian thil te nom chitin reng mangin an vomin an lei to thung thin ani enganga har satna le shom na po an paltlang theina tur an ti ve miau si ani palina in nei sponsor in nei how tak zia chu kan sheve ko me in nei zungbun ringot po hi atawa ruaite alo nga ya thingpui te le changte in nei kek te kan lo du ve zel boka mi har sadeu tan te phei chuan thil how tak le lu ti hai map thei khop ania ramdanga po chu tiang tho chu alo ni ve ani Philippines a chuan hei hi hria in an ram sarkar chuan thil ti dan thadeu mai an duak chuaka chu kum tin Valentine's Day a hian in nei du si sumlama har satna nei emo mani sum seng lova in nei du te chu heni a hian an ram sarkar chuan anin nei chuan sponsor ta thina ni ti chuan Valentine's Day a chuan sarkar chuan engkim pangpar te eitur te thil pek te le kek te thlengin atum ta veka achang chuan anin nei zungbun tur thlengin atum sak thin ani in nei tur te chuan an ti tur om chunta chu anin nei thom hno ne na sarkarin in nei na hmun tur an buat saya chuan vakal deuh thor mai tur ani ma se an hming ro chu a ma deuh daya in register fel phot angai ani pathumna V-Day khapbur Valentine's Day hi khovel hmun sanga mangai na in lantir na hun tha le in nei na hun tha te an man mek lain ram then khatai ro chuan an lo du lo na samai ve thunga Saudi Arabia phei chuan mi pui van tlang ma a mangai na han lantir vel hi an khap bur maya chu wang chuan Valentine's Day phei chu
an khomi puiten heng sap hoina mangaina an lantirna vel te hian a chia piang ti hlauna awangin an khap bur mai ani he dan hi an han ngai thu tak rem khopa kum sang hi som pani khan mi pa panga lai mei chu an bial nu te chu wantlang azu te in puin an lam pui awang chuan kum som thum pangkua tang turin an chung thu arel mia mai ani chu mai ala du tok lova voi sang li zanga ve lai an hlap an tibok ani Pakistan point kum sang ni som pasari khan a Saudi Arabia ti dan chu ron zom ve in Valentine's Day hi aron khap ve boka an Muslim sa khwana ne na in mil lo ti in High Court in khap na thu pek aron chu arup mai ani Belgorod Russia rama po chu tiang chuan Valentine's Day hi an lo khap ve le boka a chan chu he hun hi nula le tlangwal te nan chet moi lo puya sa khwana lam le mihring za omna ngai hlut tur dik kan ti dal zawa abik takin no pang lam zok teril ru chu adik lo zong in a hruai kholo don ni in an ngaya chu wang chuan an khap ve bok ani pani na kuanga in nei mitam taktan chuan kuanga han mut vel ringot po arap om du khopang le mase then khate ro chuan mangai na wangin an paltlang angai ve miau mai si a kumsang ni som panga Valentine's Day khan tuak som lai mai in nei tur te chu watta kian mun Bangkroi district a chuan anin kut sui dona heta anin nei tak tak ma hian he in nei tur te hian pui thiam hnen amal somna an dil photanga ya chuta chuan kuang pakhat lian tak mai a sen nowa cheya chuan an mut dun phot angai tlat mai pekani chutia an han mut lai chuan puan var hian mithi an khuang te uchi hian pui thiam te chuan an khua ti chuan mithi ruang chunga an tong tra yang chuan pui thiam te chuan an han cham kwal ta thina chutia an cham na chuan heng tuak thar te tan hian an tong trai saka thar tura tan mal som na an dil ta thin ani an ngai dan chuan hetia kuanga an han mut zara pui thiamina an tong trai sak thlap chuan an nupa chunga thil thalo sang ron thleng thei tur laka aven himna an nei pha don ni nan ngai ani pakhatna nui lo tur atlang puin in nei ni chu hlimni ani boka nu patuak thar te le he in nei na hmuna kalte chu hlim takin kan nui tlang dial thin ani ngaya maseram then khatai ro chuan an kalpui dan adang le viau thung pek China rama tuijia nama chuan anin nei ma chuan anu pui tur chu ni tinda kar khatal atap ngei turani antile bau mai chutia ni tinda kar khatal thakhat chung a tra thei chuan in nei na tluang takin an nei thei don chau mai ani hetia ni tinda kar khatal ma ani tra chu a har de poniange an chung te hian a chang chuan an pui thina ti chuan ni tin mai chuan da kar khatvel tal chu chung ko in an han trap holi le bok thin ani Congo apo in nei na hian nui an phal der lo bok heng nu patuak thar tur te hi anin nei chung zong hian tum deuh mak tur ani an nui vai emo an lo khik deuh sei pal point anin nei na hi an la thu tak tok lawa an ngai tlat maya chu wang chuan nui hi athiang lo deuh bur mai ani anin nei zo vek to nuwa po honeymoon an man dona an chua dona chau an nui khiwar war thei don chau ani chu heng ba ka te hian dang dai deuh alom nuala claim in han tilang teang miang nupui te thau thatur Mauritania hmuna ve thung chuan an nupui tur te chu na satakin anin alien phot thin ve thung ani an hnam dana chuan hetia an ria an thau pau le in nei na a thadon ni nan hretlat maya chu wang chuan anin nei ma chuan cho tam theyang ber ei turin an be chiam zel mai ani ome heng wang hian Mauritania mau te hi an hrisel lo pha khop maya an dam lo pha fo ani anti in sum tur ti dong nam Borneo rama ve thunga ro chuan nu patuak thar te hi khoi ina emo ruma emo an khung sang thina chuta chuan zun emo ek chuak po ni se ni thum le zan thum chu eng po ni se anin sum angai heu mai ani a hau tak ve khopang le sanghathia in vuak South Korea ve thung chuan anin nei ni hian in nei zana mo nei tu in buat saina tur ti in an thian te chuan mo nei tu chu sanghathi te le mau mang te in ake an hlap shrep zel mai ani nu berina zirtir Africa rama nam pakhat ero chu an ti dan an dang khopa anin nei zan hian nu ber hi atel ve ku zel mai ani
in nei zana om dan tur chu nu berin alaifin azir tir thin ni om tak ani kan rama han ching ve don taila anui za thlau du lo viawang a lor kho mi lo thlir wangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya